Valentine's Day kan tih chu kei ka tan hianin rilru khawharna ni tak a ni. Valentine's Day ni hianin hmangaih leh hmangaih te ngaihzawng in nei te chocolate leh pangpar te an inpek ni a ni. Kei pawh tuar zo lovin keimah leh keimah leiin ka ei anga chocolate man tur erawh chu ka nei ve e. Valentine's Day nia kan hriat chak ber chu nang ka hmangaih che. Khawvel tawp thleng pawhin dam chhung thlengin tih kal tawngkam hi a ni. He Valentine's Day nia hianin khawpawnah te kalin Ni hawih chi te leiin chhang te leiin tui te kengin ruah surin ni te sa in an in det ni a ni. Valentine's Day ni a ni reng a, online reng a messenger hring reng te hi single an ni duh tlangpui an ti a. Kei pawh hei hi tuar zo lovin online miah lo ni lengin inah movie enin hun ka hman ni a ni ngei ang. Valentine's Day ni ah hianin Pangpar te inpeh in chocolate te an inpek ni a ni a. He ni ah hianin keini single ho tan chuanin inah mahni nu leh pa te nen hun kan lo hmang ang e. He Valentine's Day hne hianin kan hmangaih te ngaihzawng innei te tan chuanin pangpar te chocolate te an inpek ni a ni a. Keini ang single tan erawh chuanin pawisa kan khawl ni a ni. He Valentine's Day ni hianin deliver boy deliver ho hianin kan in number rawn ti sualin chocolate te pangpar te present eng emaw rawn pe sual sela eng ang khawpin nge a that ang kan in kan thenawm zingah kan thenawm ten eng ang khawpin nge min hmuh sang ang min ngaihsak ang ui.